TT Vision thlirtute chibai ule PC Vanunmawi ka ni a, Serchhip Vangkhua i lo ngaithla ang u. Thla thar April ni 17 a 26 Serchhip ST Assembly Constituency a by election neih tur atana mawhphurhna pawimawh chelhtu Nodal Officers te chu vawiin khan District Election Officer Kumar Abhishek-a hova thukhawmin inthlan inbuatsaihna kalpui tawh chin leh hmabak hrang hrang te an rel. He thutkhawm Serchhip DC Meeting Hall a neihah hian District Election Officer leh He by-election neih tura Returning Officer ni bawk Kumar Abhishek chuan inthlanna felfai tak a awm theih nana mawhphurhna pawimawh ber ber chelhtu Nodal Officers ten mahni hna theuh hriat chian a pawimawh tih sawiin taima taka inbuatsaih turin a chah a ni. He hunah hian Nodal Officers tin ten tun thlenga an mawhphurhna kawnga hma an lak tawh chin te an sawi fiah a. Chumi rual chuan an inbuatsaihna peng hrang hrang Model Code of Conduct, MCC, kalpui dan te, Expenditure Monitoring chungchang te, Observer dawnsawn dan tur te, Helpline and Redressal chungchang te, Communication Plan leh Manpower Management te, Strong Room leh EVM Management te, Law and Order leh Security Matters te, Media Plan te leh thil dang pawimawh hrang hrang te sawi ho zui a ni a, hmachhawp an neih hrang hrang te pawh sawi ho a ni bawk a. Hmachhawp awm te hi bawhzui thei apiang bawhzui nghal zel turin ruahmanna an siam bawk. Serchhip biala Assembly by election lo awm turah hian Kumar Abhishek IAS, DEO and DC chu Returning Officer niin Amol Srivastava IAS, Thenzawl SDO Civil chu Assistant Returning Officer a ni a. Nodal Officer atan Serchhip DRDA Project Director Pu Malsawm Tluanga, Additional DC Pu Lalmuansanga Ralte, Election Officer Pu Vanlal Hmachhuana, SDO Sadar, PC Laltleipuii, Additional SP Pu PC Lalchanpuia, Serchhip DIPRO, Pu K Saitluanga, East Lungdar, BDO, Pu H Lalhruaitluanga, Serchhip DC Office-a Superintendent, PR Lalmuankimi, SDC, Doctor Manesia Khaimeichho leh PF Lalnisa i bakah Ashish Kumar, DIO te chu ruat an ni a, heng officers te hian mawhphurhna hrang hrang an nei theuh a ni. Serchhip Bial Assembly by Election neih tura Media Certification and Monitoring Committee, MCMC, chu nimin khan thukhawmin inthlanpui a senso hrang hrang chhut dan tur te an thlir ho. He thutkhawm Serchhip DC Office Chamber a neih hi Bawrhsap leh District Election Officer Kumar Abhishek chuan kaihruaiin inthlanna felfai leh muanawm tak buatsaih a nih theih nan Election Commission duhdana engkim kalpui a tul thu sawiin thawktu hrang hrang te pawhin theihtawp chhuah a kan mawhphurhna te kalpui a tul thu a sawi a. MCMC pawhin mawhphurhna pawimawh tam tak thawh tur a nei a, chungte chu chiang taka kan hriat a tul a ni tiin he hunah hian chung mawhphurhna te zir hova thlir ho chu tih tur hmasa ber a nih thu a sawi bawk. He meeting ah hian MCMC mawhphurhna te leh hmalak tulna te uluk taka thlir ho a ni a, expenditure rate chart thar pawh a theih chin chin sawi ho nghal niin Electronic Media Advertisement Monitoring kalpui dan tur te, Media Centre kalpui dan tur te leh mipuite hriat tur puan zar kawnga hmalak dan tur te pawh sawi ho a ni bawk. Nimina thutkhawmah hian Additional DC Pu Lalmuansanga Ralte bakah Election kaihhnawia Office pawimawh bakah MCMC member te an tel a ni. Vawiin khan Government Serchhip College chuan Annual Sport Week kharna hmangin College Principal Pu PC Lalremsiama chuan khuallian niin hun a hmanpui a ni. Government Serchhip College Annual Sport Week kharna hun HD Rosanga Multipurpose Hall a neihah hian College Principal Pu PC Lalremsiama chuan College Sports Week tluang taka an hmang thei chu lawmawm a tih thu sawiin Covid hrilengin hun eng emaw chen zirna tih khailak mah se zirlaite leh zirtirtuten theihtawp chhuah tlanga College-in result tha a neih ngei a beisei thu a sawi bawk. Government Serchhip College-ah hian Annual Sport Week hi February ni 22 2021 atanga neiin February ni 26 2021 thleng an nei a, House Lee-ah inthenin outdoor, indoor games item hrang hrangah inelna an nei a, a pumpuiah Yellow House chu pakhatna an ni a, Lalhruai zela Sixth Sem BA chu Best Boy niin Vanal Hmangaihzuali Fourth Sem BA zirlai chu Best Girl a ni bawk. Serchhip bial by election neih tura Indian National Congress, INC, candidate Pu PC Laltlansanga chuan vawiin khan Serchhip-a lehkha a lo zir tawhna thin hmun te a tlawh. MPCC General Secretary ni bawk Pu PC Laltlansanga hian vawiin khan Serchhip-a lehkha zir chhuahna school leh College, Government Primary School 4 tia hriat thin Hmarveng Primary School te, Government Middle School Serchhip, Government JM High School leh Government Serchhip College te a tlawh a. He hunah hian zirtirtute leh zirna ina thawktuten tha takin an lo dawng sawng a, inkawm hona hun tha tak an nei a ni. Heng zirna ina tlawhnaah hian Pu PC Laltlansanga chuan Serchhip khua a kan zirna in neih te hi Khaw dang nena khaikhin pawhin a tha tawk tih a sawi a, mla ni tlak kan zirna in hian a chher chhuak a ni tih zirtirtute leh thawktu zawng zawng ten lantir turin ka ngen che u a ni, a ti. Mnf Official Candidate Pu Vanlalzawma pawhin vawiin khan New Serchhip North VC Area chu tlawhin an khawtlang mamawh hrang hrang a sawipui. New Serchhip North VC Area a tlawhnaah hian Pu Vanlalzawma hi VC member ten lo dawng sawngin VCP Pu Si Lalrotluanga te inah inkawm hona hun an hmang a. New Serchhip North VC te hian khawtlang mamawh hrang hrang te lo thlenin an thlen langsar zual zingah Thlanmual kawng black topping te, Futsal ground kikawn hmuna siam te, VC house sak te, kawngpui black top leh side drain tha laih te, High mast dah te leh New Serchhip Yma Hall sak te a ni a, heng te hi Pu Vanlalzawma hian a hmunah a enpui nghalin a hlawhtlin ngei theih nan a theih ang tawpa hma lakpui a tum tih a sawi a ni. Serchhip biala Assembly by Election neih tura vote thlak hun leh vote chhiar hun tur te chu sawn turin zpm party chuan Election Commission of India hnenah ngenna an thlen. Hemi chungchanga Chief Commissioner, Election Commission of India hnena lehkha an theh luah zpm party chuan Serchhip biala Assembly by-election neih tura vote thlak hun tur April ni 7 2021 chu inrin ni a nih thu tarlangin hei hi Kristian sakhaw thenkhat te Pathian biak inkhawm neih ni a nih thu leh vote chhiar hun tura tih May ni hnih 2021 pawh Sunday niin Hei pawh hi Kristian te Pathian biak ni pawimawh a ni tih an tarlang a, India rama sakhaw intluk tlanna te humhim zel a nih theihna turin heng ni pahnih te hi hun remchang danga sawn turin an ngen a ni. People's Conference Party pawhin Election Commission of India, ECI, in Serchhip bial mla by-election neih hun atan leh vote chhiar ni atana Kristian te ni serh Shabbat ni leh Sunday Pathian ni kher a ruat chu Kristian te palzutna leh thamlohna lian takah an ngai tih sawiin Hei hi a rang thei ang bera siam tha leh turin ECI an phut thu hi an sawi bawk a ni. Mizoram Legislative Assembly pariatna thutkhawm vawi sarihna chu nizan khan zawh fel a ni ta a. Nimina Assembly Budget Session chhunzawmah hian Minister pahnihte Department enkawlna tura sum ruahman chu pawm leh niin nizan khan Speaker Pu Larinliana Sailo chuan thutkhawm hi tiamchhin awm lovin a ti tawp a ni. Thla hmasa February ni 23 2021 atanga neih Mizoram Legislative Assembly pariatna thutkhawm vawi sarihna Assembly Budget Session hi nimin khan chhunzawm leh niin Minister pahnihte chan Department enkawlna atana sum ruahman chu member ten sawiho a pawm a nih hnuah tun tum session-ah pharh leh pawm tak kum 2021 atanga 2022 atana Mizoram Budget hman phalna bill chu House-ah pawm leh a ni a, hemi hnu hian Speaker chuan tun tuma Assembly Budget Session chu nizan dar sarih leh minute 34 khan tiamchin awm lovin a ti tawp a ni. Speaker Pu Lalrinliana Sailo chuan ruahman lawk anga thutkhawm tluang taka nei a nih avanga lawmthu sawiin tun tum thutkhawm hian ni 23 chhung awhin ni 15 thutkhawm neih a nih thu a sawi a. Thutkhawm tan ni hian Mizoram Larsap-in House-ah thu a sawi thu leh a thusawi chungchanga lawmthu sawina motion pawh House-in a pawm thu sawiin Member hlui mi pahnih te sunna hun hman a nih thu a sawi a, thutkhawm neih chhungin House-ah paper panga pharh a nih thu te, House chhunga chhan chi zawhna 387 lut a vaia pawmin pakhat hnuh dawh a nih thu te, heng zinga 60 chu chhan hman niin 79 te chu chhan hman a nih loh thu te, ziaka chhan chi zawhna 93 lutin 72 pawmin 21 lai hnawl a nih thu a sawi a. Thutkhawm neih chhungin paper 19 lei a nih thu leh Government Bill panga lut chu pass vek a nih thu sawiin Private Member Resolution 77 dawngin pawm vek a nih thu leh pahnih te chu House-ah sawi ho hnuah pass a nih thu leh Minister pathumin statement an siam thu a sawi bawk. PNE Minister leh Ṭawih bialtu mla Pu R Lalzirliana chuan vawiin khan Saitualah District Rural Development Agency, DRDA, office thar a hawng. Saitual Venglaia Saitual District DRDA Office hawnna hun Government Saitual College Auditorium a buatsaihah bialtu mla ni bawk Pu R Lalzirliana chuan Saitual District in DRDA Office an neih theihna tura theihtawp chhuah a ṭan lakpuitu Chief Minister Pu Zoramthanga leh RD Minister Pu Lalruatkima chungah lawmthu a sawi a. DRDA Office chu District danga DRDA Office Kum tam tak lo awm tawh te nen khaikhin nghal mai a rem dawn lo tih sawiin District mipuite tawiawmna leh hriatthiamna an mamawh hle dawn a ni, a ti a. DRDA staff te leh District mipuite chu malsawmna ni tawn tura thawk ho turin duhsakna a hlan a ni. Saitual District DRDA Office tharah hian APO, AE, AO leh JE telin staff 20 velin bul an tan dawn a. Saitual District Additional DCP Margaret Lalrinawmi Fan ai chuan Project Director hna hi a kawp rih dawn a ni. Joint Electric Regulatory Commission, JERC, for Manipur and Mizoram atana State Advisory Committee for Mizoram chu vawiin khan Aijal Club-ah thukhawmin hmalak tawhna leh hmalak zel dan tur an thlir ho. Joint Electric Regulatory Commission, JERC, for Manipur and Mizoram atana State Advisory Committee for Mizoram thutkhawm hi an Chairman, Engineer Lalchharliana Pachuau hova neih niin nikum February ni 27 a SAC meeting thurel bawhzui a nih dan te thlir hovin hmalakna tur pawimawh te an rel a ni a. SAC meeting chuan electric bo thlau zawng chhuak tura din Vigilance Committee chu chak zawka kalpui ni se tiin power pawh ruk leh bo thlau zawn chhuahna tura hmalakna tur te, power sem darhna, distribution transformer a meter vuah chungchang te, meter en dik chungchang te sawi ho a ni a. Kumin 2021 atanga 2022 a electric hman man ret pawh sawi ho niin Committee chuan hun harsa tak kara awm mek mipuite tana rit lo thei ang bera ret kalpui ni se an ti a. Covid 19 vanga Central sawrkarin electric hman man a tih tlawmna chu SAC hnenah hriattir turin Power and Electricity Department chu tih a ni bawk. Khelo India Sport for Peace and Development hnuaia football, volleyball leh boxing a district level inelna te chu vawiin khan zawh fel a ni. Khelo India Sport for Peace and Development hnuaia Serchhip RD Block leh East Lungdar RD Block te volleyball a inelna hi vawiin khan Serchhip Chanmari Volleyball Court ah khelh niin Serchhip RD Block a champion Hriangtlang Volleyball Club leh East Lungdar RD Block a champion North Vanlaiphai Volleyball Club te an inhmachhawn a, Serchhip RD Block champion Hriangtlang hian 3-1 in hnehna an chang a ni. Hetih lai hian Khelo India Sport for Peace and Development hnuaia football a inelna pawh vawiin khan zawh fel a ni a, Serchhip Sport Complex-a District Level inelna neiah hian RD Block pahnih atangin finalist ve ve tel tura beisei niin inkhel hmasa zawkah East Lungdar Block-a champion Khawlailung Football team chuan Serchhip RD Block-a pahnihna Serchhip Chalmari Football Club team chu 5-2 in an hneh a, inkhel hnuhnung zawk tura ruahman East Lungdar Football Club team leh Thenzawl West Football team ah East Lungdar Football team hi An inlan loh avangin Thenzawl West football team hi 3-0 a chaka puan an ni. Hemi hnu vawiin tlai khan Khawlailung Football Club team leh Thenzawl West Football Club team te hian final khelin Thenzawl West Football Club hi sikhat faiin an chak bawk a ni. Khelo India Sport for Peace and Development hnuaia boxing inelna pawh vawiin khan Serchhip Boxing Hall-ah zawh fel a ni a. Weight category 13 ah inelna nei a ni a, Serchhip RD Block chu champion in gold medal sawm leh silver medal pahnih an la a, East Lungdar RD Block chu pahnihna niin gold medal pathum leh silver medal sawm an la bawk a ni. Nimin khan Mizoramah sample 650 enfiah niin Covid 19 hri kai mi pathum hmuhchhuah an ni a, hri kai hmuhchhuah zinga mi pakhat chu nizan khan a boral zui nghal a ni. Nimin khan ZMC Laboratory-ah sample 26 enfiah niin heng atang hian Covid 19 hri kai mi pakhat hmuhchhuah niin Aizawl District mi a ni a, hri kai hmuhchhuah tawh nen chhungkaw khata khawsa an ni. Nimina hri kai hmuh dang mi pahnih te hi rapid antigen test hmanga sample enfiah 124 te atanga hri kai hmuhchhuah niin Aizawl District-a hri kai hmuhchhuah ve ve an ni a, pakhat hi tual chhunga hri inkaichhawng leh hri kaina hriat loh niin pakhat hi tun hnai a. State pawn atanga rawn haw leh negative certificate nei a hnua taksa a hri kai lan chhuahna nei a ni. Nimina Covid 19 hri kai hmuh chhuah zinga pakhat hi hri a kai tih hmuh chhuah a nih hnu nizan dar 11 leh minute 40 khan a boral zui a. Thudawn danin hri kai nunna chan hi Ratna Gurung kum 54 niin March ni 11 2021 khan Silchar atanga rawn haw in March ni ruk 2021 khan Silchar-ah rapid antigen test hmanga sample enfiah niin Hri a kai lo tih chuanna lehkha a nei a, amaherawh chu Aizawl a rawn thlen hnuah taksa a hri kai lan chhuahna a nei avangin nimin khan damdawi in pakhatah in entir tura kalin hetah hian hri a kai tih hmuh chhuah a ni a, nizan khan SRF ZMC ah dah luh nghal ni mahse zan dar 11 leh minute 40 vel khan a boral zui ta a ni. Ratna Gurung hi BP sang nei sa a ni a, a ruang hi veng hlui khawtlangin laiin vawiin khan vui liam nghal a ni. Vawiin khan Mizorama Covid 19 hri kai enkawl mi pali te chu hri lakah fihlimin anmahni enkawlna hmun atanga chhuah tir leh an ni a. Heti hian vawiin tlai dar nga thleng khan Mizorama Covid 19 hri kai hmuh chhuah tawh chu mi 4475 niin heng zinga mi 4421 te chu enkawl dam an ni tawh a. Hri kai hmuh chhuah atanga za zel a. 99.46 te chu enkawl dam ni tawhin tunah hian hri kai enkawl lai mi 13 an la awm a, hri kai zingah nunna chan mi 11 an awm ta a ni. Khati zawng kha Serchhip vangkhua kan tihchhuah theih chu ni e.